Thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Sushant Singh Rajput thihna thubuai kaihhnawih ruihhlo chungchangah Bollywood actress Deepika Padukone, Shraddha Kapoor, Sara Ali Khan leh Rakul Preet Singh te chu NCB ten thu zawhfiah turin an ko tawh tih kan rawn tarlang tawh a. NCB ten heng Bollywood actress te mobile phone pawh hi an hren sak nghal a. Heng an mobile phone kaltlang hian NCB te hian chat history an chhui leh dawn a ni. Zee News lamin an tarlan danin NCB te hian Bollywood star hming pathum te chu an tin zawn leh mek niin an tarlang a. Heng mi pathum te hming te erawh hi chu an la tarlang chiah lova. Bollywood star lar pawl tak te an ni hlawm nia tarlan a ni. NCB te hian actress pali te zawhna an zawh hnu hian mimal mobile phone number 45 an la tawh a. Heng an lak te hi drugs zuar thin te leh Bollywood lam mi te an nia tarlan a ni. NCB ten an rinhlelh deuh nia an sawi leh an hming pawh NCB ten an lak te hi Deepika Padukone, hnehnaitu te leh film industry lamah hnu hma ngah tak te niin an tarlang a. Media lam te hian an hming bul an rawn tarlang a, A, R leh S a inṭan niin an sawi. NCB ten heng an hnuchhuina ah finfiahna an hmu chho zel a nih chuan ni 15 hnu lamah thu zawhfiah tura an koh mai theih thu an tarlang bawk. Sushant Singh Rajput manager hlui Disha Salian boralna leh SSR-a boralna chungchang hian inzawmna neia ngaih a nih avangin CBI ten a chhui hna hi an thawk ve leh dawn a. Disha Salian thihna chungchangah SSR thianpa, film producer ni bawk pawhin Disha Salian thihna leh SSR thihna hian inzawmna a nei ngei a a hriat thu a lo sawi tawh a nih kha. Tarlan danin CBI ten Disha Salian thihna chungchangah hian thu zawhfiahna an nei dawn niin an tarlang a, CBI te hian an koh hun tur erawh an la tarlang lo a ni. Ani bakah hian Cook, Niraj Singh leh Keshav te pawh CBI te hian an ko dawn bawk nia tarlan a ni. Kan video hmasa lamah khan kan rawn tarlang tawh a, Disha Salian boral dawn zan khan mi pali ten an pawng sual rawn niin mita hmutu pakhat chuan media te hmaah a lo sawi tawh a nih kha. A boral dawn zana party an buatsaihah khan Disha Salian leh a bialpa Rohan Rai bakah amah pawng sualtute pali an awm niin mita hmutu hian a sawi a. June ni riata party hman zan hian Disha Salian hi inchhawng 14na atanga tla thlain a boral ta a ni. Disha Salian a boral atanga ni 70 chhung zawng a mobile phone a nung a, News Nation-in a tarlan dan chuan a boral hnu hian internet call te pawh hman a ni a, hemia zawhna lo awm ta chu tunge a hmangtu ni ta ang tih chu media te ngaihven pakhat a ni. Disha Salian boralna chungchangah hian Mumbai Police te pawh rinhlelhna a lian sawt hle mai a. Disha Salian hi compound hungna atanga feet 14 15 velah a ta thla a ni. Mumbai Police te hian mahni intihlum anga an sawi hnu hian thil dang vanga thleng thei a nih leh nih loh engmah chhuina hi an nei tawh lem lo va. Disha Salian boral dan leh SSR boral dan hi hriatthiam a har khawp mai a. An pahnih boralna hian inzawmna a nei ni te pawhin a ngaih theih bawk. A boral dawn laia thil thlen dan hmutu thusawi thenkhat te han tarlang dawn ila, a hming erawh an ti lang lova. Tarlan danin mit ngeia thil thlen dan hmutu hian Disha Salian pawngsualtute zingah hian Minister guard pakhat a tel thu a sawi a. He Minister security guard hi a hmel hmu ila chuan ka la hre thei ang tiin a sawi bawk. Minister chu eng Minister nge a nih erawh a sawi thei lo thung a ni. Tin, an pawngsual lai vela music ring taka an play thu a sawi bawk. Disha Salian taksa ah khan inchhawng atanga a tlak thlak hmaa a hliam ni awm sawi a awm a, he thu hi forensic expert pakhatin media te hmaah a sawi a nih kha. Chung zawng zawng ngaihtuah chuan a boral hma hian thil thleng hi a awm ngei em ni ang tih chu mipui rilrua zawhna awm leh CBI thutlukna a nghahhlelh awmna chhan a ni ta a ni. Thubuai dangah han peng leh lawk ila, Bollywood film producer Anurag Kashyap leh Payal Ghosh te pahnih thubuai pawhin reh lam aiin zual lam a pan ve zel niin a lang a. Kan tarlan tawh ang khan anni pahnih thubuai hi mipat hmeichhiatna chungchang thubuaiah a ni a. He thil thleng hian Bollywood-ah pawh inthenhranna a siam lek lek ni te pawhin a lang a. Payal Ghosh lama tang an awm a, Anurag Kashyap lama tang an awm bawk a. Chutih rualin a tam zawk chuan ngawih an chuh tih kan hriat tel pawh a tha awm e. Actress Payal Ghosh hian Mumbai Police te hnenah September ni 22 khan FIR a theh lut tawh a. A thehluh hnu hian Mumbai Police te hian an la man mai loh avangin social media lamah post a siam hial a nih kha. Man a nih vat theih nan hian Payal Ghosh hian Maharashtra Governor Bhagat Singh Koshyari chu thawhlehni khan a hmu nghe nghe a ni. Mumbai Police te chuan vawiin October ni khat Ningani dar 11 hian Anurag Kashyap chu Mumbai Versova Police Station-ah inlan turin an ko ta a ni. An thu kal zel dan ngaichang zel rih phawt ila, a remchan dan angin rawn tarlan zel kan tum dawn nia. Sushant Singh Rajput-a boralna chungchangah hmasawnna hmuh thar hmuh tur a vang hle mai a, hnuchhuitute duhkhawp lohna pawh a lian sawt ta viauin a lang. Vawiin October ni khat hian Republic Media News reporter te chuan thu thar an rawn nei leh ta tlat mai. Sushant Singh Rajput boral hma ni June ni 13 khan Rhea Chakraborty kha SSR hmu turin a kal a ni tiin an rawn tarlang a ni. He thil thlen dan mita hmutu nia an sawi hian a sawi zel dan chuan SSR hian Rhea Chakraborty hi an chenna flat thleng a va thlah niin a sawi a. SSR hian Rhea Chakraborty a va thlah hun hi ni 14 zing lam dar hnih vel niin a sawi a. TV interview-a mita hmutu sawi sawi chhawngtu media ten zawhna an zawhna ah hian SSR hi a taksa inkhaiin a inawk hlum a ni tih hi tuman finfiahna an nei lo a ti. Mita hmutu pawh an awm lo a ni a ti bawk. Mumbai Police te pawhin SSR taksa hi ceiling fan-ah a inkhai a ni tih hi finfiahna engmah an nei lo a. SSR ruang inkhai la thlatu Siddharth Pithani khan a ti dik lo va, a lo inkhai a nih pawhin Police koh hmasak phawt mai tur a ni a, ko lovin a lo la thla kha a ti dik lo a ni a ti bawk. Lo inkhai pawh ni se proof na turin thla te pawh lak tur a ni a, chutiang engmah tih a awm bawk si lo. SSR hi fit ruk leh inchi khat a ni a, a lo berah kg 90 chu a nih a rinawm a. Mi pakhatin fana inkhai chu la thlain khumah a mut thei angem tih pawh ngaihtuah tham a ni tiin media te hmaah hian a sawi bawk. Kan tarlan tawh ang khan June ni riatah Rhea Chakraborty hian SSR in a chhuahsan a, Sushant Singh Rajput mobile number a block nghal a, Chumi hnuah chuan Rhea Chakraborty leh SSR hi an inhmu tawh lo a ni tiin an sawi a. June ni 13 a an inhmuh leh thu a rawn rik leh tak avang leh mita hmutu thusawi chiang tak maia media te kaltlanga pholan a awm leh hian hnuchhuina kawngah bung thar a rawn kaipui leh dawn niin a lang. Lo ngaichang zel phawt mai ang u. Khati zawng kha tun tum atana Sushant Singh Rajput thihna thubuai chhui zelna leh a kaihhnawih kan rawn tarlan theih chu ni leh phawt mai se. Thlirtu zawng zawng te ni hman nuam, muttui mang tha vek ule.